thil thleng mak le thil mak tak tak te finfiah lei theihloh khopa mak le dangdai te kan soi thina tun tum chu a hun lai finfiah le hriatchhuah theihloh a hnua hriatchhuah le finfiah theih le taksi then khat te soi kan tum dawn ani pakhatna the umbrella man hi president JF Kennedy tha ani laia mun pakhat a ron ding mi pakhat tunge ani ti hriat zui tak lo ni hliap ron khum vu mai ani a president JF Kennedy tha ani lai hian the umbrella man an ti le the babushka lady an ti chu thalak chi hrang hranga an lang treuh mai a tunge an ni a khoya tanga local nge an ni ti tu te main an hre thei lova chu wang chuan mi tam tak mak ti a hloa nasa taka chui le ngai ven an ni pha hial ani mi tam zo ngai dana po an ni pani hi president JF Kennedy thi na in nam hnai le aruk taka in rol ve an ngai thlumi a mai reng ani kan soi tumber the umbrella man po hi mi tam ber ngai dana chuan president tha na ain nam hnai nge in an ring ani a chan ber po president tha ani lai hian khuwa thiang hle a ni hliap khumna hun le hmuna tu mainan ruat lo ani chutiang ani laia ni hliap dum lian thalel lol mi pakhatin a ron khum bi ka chu makti a hlo ta viau ani an rin dana chuan president tha ani laia president tha ani le ni lo ron finfiah a hmuna ron endik tu le president tha ani na tura signal petu ni tura an ngai ani tin president kha silaya voi kha chau ka ni lovin mun hran ve ve atanga silai pahni manga ka an ngai bokani president JF Kennedy a kap hlum tua an pu le an man li harvio suala chau khan kap lovin midang pakhatin khoi hmuna tang emoin president kha arong kap ve ani an ring ani li harvio suala ni lo jok silai dang aron kap ve tu chu the umbrella man ange hi ani an ti ani an rin dan le ngai dana chuan he umbrella man a hian ani hliap ron ken mang hian president hi akap an ngaia ani hliap ron khum par vu mai chu ni hliap satlia ni lovin silai ka pu thaya an ngaia ani hliap mor chu kwa in akong po silai viral ni in chu mi mang chuan president chu akap nge ya an ruat ani president ka hnu hian rang taka in sa sengin mu theilo turin apil bota an ngai ani ber mai ma se he umbrella man hi ngun takin an chui zui ta jela an lo rin dan le ngai dana president JF Kennedy tha na in nam hnai vele an hi hliap an lo rin hlalna ta chu adik lo nin alang ta kum sang kha jakwa somsari chhovela US House of Representatives chuan president tual thi na an chui dan an han en thale a the umbrella man po chu an chui jinga telve in an hriatchhuah thei ta hlo maya tu dang ni lovin president tha na hmun Dallas khoa warehouse manager kum somnga pathum mi Louis Stephen uida halo ni reng mai ani Louis Stephen uida hian JF Kennedy pa US ambassador to United Kingdom Joseph P Kennedy chu angai na lawin a ei lo hle a JP Kennedy hian British Prime Minister Neville Chamberlain malak na Hitler chungchanga a policy a ko yangilin a dikemodik lawemo a po a tranin a thlop burzela ani na taka chuan Chamberlain hian Hitler kha atlona ni ber mai chutia JP Canadian Hitler chungchanga Chamberlain malak na alo thlop zela chu LS ui da hian alo ngai theiloin alo hoviaw ni oma chuti line Chamberlain hian ni hliap angai nain ani hliapa a hming hiala chuan tira a kalna le a omna a pianga a keng ni mai omin a hol chuak na sa hle a chu wang chuan ui thian JF Kennedy pa alom lo ema wangin he mini hian Kennedy pa JP Kennedy TL sen ani pa formin ni hliap dum lian thatak hi alo keng kher ani ome the umbrella man chu ngun taka chui ani hnu in miswale tual thatu emoni loin JK Kennedy pa JP Kennedy lo ngai na vak lo tu le chu mi TL sen na ta na ni hliap lo khum ve kher Louis Stephen uita kum somnga pathum warehouse manager Dallas a cheng alo ni reng zok ani chu
tin he nihliap hi JF Kennedy tual thi na nen in zom na nei ran lovin ral thuam lam kai hnoi na po anei hek lawa nihliap satli ave mai alo ni zoka chuti chuan the umbrella man chu the last comi pakhat ve mai lo ni in JF Kennedy thi na nen in zom na reng anei lawa kho pakhat padang dai ve tak ani ti chiang taka finfiah alo ni ta zok ani pahnih na the sailing stone he thil hi lungkal thei ti in soita ila a fu mai ome a omna hmun hi Death Valley an ti a heng lungte hi mak tak main an kal thei ani ange ti turin thaler phai zola chuan an ma ni in an che son thina an kalna hnu ma thui tak an hnut chia thina ni heng lungte hi pawn zasari dona ritte an thina thui tak an che son fo thina ni chung lungte chu kumsang kha zakwa somli chhovela tanga mu le hriat ani chowa lungte chu kumsawma ral meu chuan thui tak an lokal sona an kalna la chu leichar le khoro em ani boxi a an che dan le an kalna hnu ma lang ruak mai thin chu makti lo rual ani lawani chung lung rit tak ta chu eng tia che son thei nge an ni a eng wanga lo om nge tu ti kal nge ti chu mitam tak hriat chak alo ni ta a then khat ngai dana chuan chung lungte chu nungin an kal thei ani ange an ti ani kumsang ni le som pakhat khan Scripps Institution of Oceanographic University of California San Diego a zirbing mi te chuan lung te che dan chu ngun takin an zir chiang ta a zirbing mi te chuan lung in tiat tlang tak som panga te chu an zir chiang ta a chung lunga te chuan khol chi khat an che dan hriat theina tur GPS chu an da ta thewa ngun takin an vilin an en reng boka kum ni aral meu chuan lunglo chet son thin dan chu an hriatchuak thei ta ani lung te chu khochina wangin na sa takin an lo dang lama thlasik alo thlenin ruah tui lo tla a chu phai zola chuan tui lo tling thina zan alo thlenin na sa takin khwa alo vata chu khowat vin tuk mai chuan phai zol zau taka tuiling te chu vur khanga a chantir ta thina atuka khwa lo var le in ni alo tlang sang le a chu chuan vur khang te chu alo em tui le ta thina chuti line thaler thi thawuk chu alo tle ve le thin chung lungte chu na sa takin alo chem thina lungte chu vur tuya wang le thi chema wang chuan ol sam takin an lo che son thei ta thina an omna atang chuan zoite te in second khata inches khat donin an lo che son hlek thina mita mu tham lutuk lowin zoin an lo che son hlek thina lo ni chutia zoi an lo chet hlek thina chu kum tam alo vei meu chuan thui tak an lo che son thei thina lo ni Death Valley hmuna lung kal thei anga an lo hmu le an lo soi fo thina chu alo dik hau lova an lo kal thei wang emo an nun wang emo ni lovin khuarel thil awang zokin an lo che son thei thin alo ni lung sang te che chan le che thei na ber zoka chu ruah tui vur khang nisa le thi tho te wang alo ni chuti chuan Death Valley hmuna lung che son dan chu zirbing mi te awangin hriatchhuah alo ni ta ani pathumna the Tonga Star Blast in 1908 Juni somthum sang kha zakwa pariat a dai to khan Siberian van boruak sang taka chuan thil eng bial pup mai chu na sa takina puak vak maya he thil puak hi anas saina rap thlak hle maya vanei thlak takin apu anamhun hi ramngo ani hlau zoka chuti nilovin khopui le mihring che na hmun ningat sela chuan mihring nun na makta duai tel chan na turani he thil puak hin Siberia ramngo mel zasari somsari loi a o ani he thil puak rap thlak tak hian kumsang kha zakwa somli panga a Hiroshima hmuna atom bom puak a in allet hmun sang khatin anasa zok hialani apu ana hmuna ramngo thing te chu akang ro vek maya atom bom puakin a soi sak ang main an tlurem rum mai ani
Aming hi tan gas ta lui bul maya ni awangin he lui ming chaw hian tan gas ta blast antita ani he thil eng puak hi rin dan le ngai dan athang na sa hle a then khatin UFO che sual le puak dara an ngaya UFO in he khovel leilung hi ron zir chian an tuma ama ero chu UFO atom le helei atom in an lo awangin an khol chu nasa taka buain chiat na an tok ta a chuti chuan an atom chu nasa takin apuak dar ta ngai ani then khatin simei khu ron tla in lei a ron thlen main a ron puak dar ta an ngai boka simei khu hi athu hrimin vur hlawm ania anin then dar seng sung ngai lo ani he thil puak vak mai hi mithiam ten nasa takin an chuya apu an hmuna finfiah na tur om ang tur chi hrang hrang te po an lak boka kum sang kha zakua somsari pahnia nasa taka be pui chuain an lo zir to a kum sang ni le pariat khan Italian zirbing mi te poin nasa taka zir chiangin an lo be hrep to boka nima sela an du thu sam ang takin finfiah na le ani chi e adik chi e ti in thuthluk na tak tak ero an siam thei thin lawani kum sang ni le som pathum khan Ukrainian mithiam rual ta chuan he thil thleng dik tak hi hriatchhuakin adik nge yani ti planetary and space science bua an chuak nge a he thil thleng hi UFO che chualna emo simei khu ron tla emoni lovin arsi them ron tla le puak dar zok ani ti anon puang chiang ta ani an zir chian na chuan he hmuna arsi ke them te a leilung om dan atang ani a tin Arizona hmuna arsi ke them ron tlak na hmuna thil om dan te nen ain ang bokani chuti chuan kum sang hat zako pariat kuma Siberian van boruaka thil eng puak vak mai chu enge ani che ti an hriat lei thei lawa chu hriat chian alo ni ta a UFO emo simei khu emoni lovin arsike them ron tla zok ani ti chu chiang taka finfiah alo ni ta ani palina King Richard III England ramlal King Richard III thi dan chui chua le hriat thei lok lo tun hnuwa an hriatchhuah ta ka chu soilan kan tum ve dawn ani King Richard III thi kum sang khat jali somriat panga kuma in do na rap thak tak Wars of the Roses anti the Battle of Bosworth Field tha ania tha ni ma se an tha dan le a thi dan chiang taka hriat ani lova eng tia tha nge ani a eng ber nge thi chan phiar ruk na awanga tha nge ani in do na awanga mel malam tha zok chung thil ta chu hriatchhuah lovin kum zatam tak chu alom to a chuti chuan kum zanga tam aliam hnu kum sang ni le som pahnih a khan a thi dan hriatchhuah ani chachau ani King Richard III chanchin hi ziak turo pui William Shakespeare pon lem chan thon thungai nom takin alo ziak chuak to ani kha soi to angin kum zanga te meu mai aral to hnu in kum sang ni le som pahnih a khan King Richard III thlan omna chu Leicester England parking lota mu chu ania an mu chu atanga thlangaral hnuwa DNA mangin aru te sania aru rang rang te DNA manga an test hnu in King Richard III ngei ani ti an finfiah ta ani King Richard III hian a taksa hian hliam na tok tak atok na sa hle a hliam tur lo hian a thi ngei ani ti hriat ani bok forensic science manga en fi ani in a taksa hmun rang ranga chem te a vi na hnu ma mun som pakhat laia a oma a lua vi na mun kwa laia mu ani bok hei hi thi pui tham khop vek an ni a an in peina a chak lo emo chaw zawk emo tang ni in alanga a in ven na lama abana hliam atuar bok ni in alang bok chu mai baka an in beina lama alukhum a thlau ni nge in alanga alan danin a bei pui hian a thatemo a ruala bei ronin an thatemo ni na lang King Richard III thi dan dik tak hriat lo hun rei tak William Shakespeare a zia dan pom tla ni ta ringot a chu ani na dik tak finfiah alo ni ta a
king Richard the Third chu an in beina mel malamin in an vitlum ta ani atak samun sang a liam om dan atangin king Richard the Third hian nasa takin in beina a machon di in alanga nima sela vanduai thlak takin achak lo le tlom zoka atang ta ni in alang a liam nasa takatang hian a beipui te ne lo awangin khovela ta anun na hlutak chu chanin an sei pial khopui chu alo loi ta ani ti forensic science thiam na mangin a thi atanga kum zanga lalnuwa finfiah alo ni ta ani ole heti china hian du tok le ri photila a aya ngai nom zok zandanga ti chhuale kan tum don nia